Kovel dang dai. Everybody out on the fence. Dan le thu pek sang lak nei. Thu nei na zong te chu an kuta oma. Sex offender te chu pula khon an nim thin. In ngai na thiam na reng om lo ne. Back to your cells. Geng ho te. Tharum tho na te. Rui lo chi sang. You can get all drugs inside. In ti buai na le. I did it to make it tough. Nun rok taka che na te chu. He thir kham phe na hian oma ne. Kovela jailom zong zinga she ber pol khawle khong taka in enkol na hmun na nia. Bang ti chiat theilo chunga chuan geng te tharum thona chi sang te oma. Chung mi sual tak om khom na hmun enkol tur chuan meiche pakhat chau da ni. An du chuan thok le khata min khoiron thep thei. Meiche guard an mu hi chuan jail tang te hin zau thawa. Anom huna ain hrithangal mai thin. He jail chunga hian Pol in ti buai na te tharum thona chi sang te veng turin special unit te da an nia. This ain't no play for anybody. A lot of blood gets shed in here. I don't wish this shit on my worst enemy. Ru te pong sual tu te tual tha tu te le mishom sho tak te da khom na nia. Told you last time, man, them hoes known for killing niggas in this bitch, man. Chung ho chi hun rei lo te chungin an chung thu rel sagan ni dona ni. Is the state going to offer 17? No, Your Honor. Is the state offering 17? Dallas County Jail hi Kovela Jail yen ber te jinga mi le khau taka in enkol na hmun pakhata nia. Dallas Texas hi mishing vai bel chekhat chuang omna ni in mun nuam tak le rem tak oil tam tak lai chuana hmun na ni thina ni. Tunai ro chuan misual lai chuana hmun na lo ni ta. Ramdang zong a in an crime rate hi mun za somli na sang zoka re theina tharum thona rui hlo manga sum don na le in do na te chuan helai mun vel hi atuam ta ni. Khopon dewa chuan bon agency an ti chuama ro rel na mun pui ani in misual le dan bo chiate zong in pumpel sham an tum chu. He Orange County Jail hi ni US Detention Center lian ber pol le she na ber ani nge a misual sang sari chuang chung thu rel na mun pui ani in Texas State hian state dang zong a in thi tura thu chua hi apengun zoka an ni aya pe chuangun hi an lo anga ti thei hialani in rin ni za na lo nia in ti buai wangte dam doi rui wangte le zurui wanga man te chu helai mun ground floor a hian minute tin deuh tho shroi lu nga an omzia city police officer te chuan zanin atana an mi man masak ber chun ran shroi ta he mei chia hian dam doi rui buai lain abial pa chu chemte a vi tumani. Stand up. Henu hian ama man tu officer te chu chila cha khuma wangin maxan vualui tira prison guard te chuan damdoi hlawom tak PCPMO Angel Dasan ti chu aruinin an thria he rui hlo hi hlawom ema tha design thilmak tak ti tir thina ni. Dallas County Jail a hian an mi man zong te chu thleibi kom haul ovin chin chi ngal ve kan ni thina. Calm down, honey. Calm down. Calm down. Calm down. A harsa emo harsa lo emo fingerprint lak sak ngal ve kan ni. Go on. We're almost finished, okay? Arang thayang bera lak sak ngal an ni thina ni tin mi za thum chuang te man khom an ni thina wangin helai mun a hian arang thayang bera chin chi ngal an ni thina ni. Police station atangin
an mi man bel te chu an ron hruaya Dallas kan ti jaila shom taka om tur chuan an in tlar ta an mi man zong zong te lo check ma saber tu chu mei chi ani an mei che mu chun chu ni hau lowang he jaila hian mi pa a in mei chi thokan tam zoka chu wang chuan an ro rum hle angai ani Dallas kan ti jail hi misual chi sang sang da khom na hmun ania he surveillance video kan huang hian voile khata boina hi chuak thut thuta gang member chi sang sang te chu an rui ema wangin an in ti boi ta chiam mai thina ni police ten an man ho chu in line tira tam tak chu voi tam tak an lo man to ten nia mithar Sergio po hian ama hun lo thleng tur chu a hre chiang to hle ani Every cell is the wrong cell. Nasty as hell. You get infections here, you get sick. shela min dana kha kom na chi ni lowa na chi sang sang ka kai phani zo na sang sang an zo nu chuan jail pa nga ya da tur nge nia ril rulam boi da khom na da tur tian rel thina manin ti hlumi tum to em ril ru boi dam doi ai lai nem Nope. helai hmuni lo thlen hian i hmalam hun a thimi ti em Nope. hepa kum som thum pakhat mi hi tharuk chuang jet an lo zon to nia rui hlo wanga thu boi nei lai an in officer te chuan an mi man thar te chu uluk takin an check vek zelani eng thil po ni se drugs de chemte te thileng po an mani le midang ta na hlo om tur thil an taksa an pum kara te le an kap kara te an pa em ti kan check vek thina ni Or in the private areas. The other one. Turn around. Open your mouth. routine pa ngai tak kalphung khau tak ken ko nia thleibik le du sak bik tu manom lo chuti lai mek chuan officer te chil chak tu nu mei che pakhat po kha chin chia ve me kania medical examination nei tur ani in amai ro chu arui em wangin jail clinic a enkol turin an da ta photani Dallas a hian drugs le rui hlo dang wangin boinan tok na sa emema an mi man tam tak te hi drugs wangan man te ni Sergio po hi drugs wangin voi tam tak jaila da lo ni to a underground na te omin minglem te in phua man chu hlau tak chungin he kanun dan hi ka du dan ani big lova a shom ka ti em ani biruk let lan chi tangai renga kati tur omang ang hi ti zovat ka du berane an chung thu an re lai chuan thir thu thleng ru taka thu chung chuan an lo nga ka achang chuan darkar som panga chuang zet ten nga ngai thin hetia rei tak tak an nga na chan chu he Dallas kan ti jail hi alen em wangania mi sang sari chuang zet omna chuan khoi hmuna bernge an mi thar te an da don ti chu zon sakan ngai thin ani he jail complex a hian building lian pui pui pathuma oma chumi bulchi a chuan courthouse lian tak om boka north tower a chuan mitang sang thum zet an omani west tower a chuan mi sang kha zanga omna oma chu ril rulama boina nei te da khom na ni south tower a chuan mitang sang ni zathum an omin Dallas kan ti jail hi US a jail yan berte zinga pasari na niya ruk tual tha na le rui hlo wanga an man te an da khom na hunani Sergio po chuan darkar som pakhat zet anga nu chuan a uniform thar tur a trial ngei mai thatam takemo kum tam tak chung hak tur chu pe kani ve ta ni a uniform tharan hak tir zo chuan west tower lama shruaya nia ril rulama boina nei te da khom na chuan zona pakhat a chan dan chuan helai mun hi shruai thlengani mutpuan pan te pe kania chu he jela om chung zonga a man turani The next few weeks. west tower mitang te chu security glass nuan oma
sanga khoyang mai hian glass chunga da khom anin darkar somni pali chung ngun takle uluk taka thli thlai reng an nia privacy pakhat ma nei lo Sergio chu mitang tang panga tenen room khatan om khom anga ani kha thinlung taka lo in lom lu na nge nianga in vauna jok niang ti chu Sergio chuan a hre lo amut puan te chu thir khoma chuan film khur takle uluk takina han pha ta feir lo takati big ni na in thri ani helai hmuna hian miang mai min nga ya ma se ka si lo ma se tlem chuan ka deu isha thema yam helai hmuna om dei chutle min kan ave ka enga tinge helai hmuna hian mi a hlir min da khom kan ti chuan thila thlak tak tak ti tura min da khom fang ani chu tak chu mi tang ten an ti mi lo tur chu nia thil a thlak tak tak ti lo na chan tur chuna kina kan hremayang North Tower chuan jing darli ania mitang sang thum za thum chuang khau taka in enkol na asual berle lau om berte da khom na ni chung jinga chuan themara khi tela ama hi tual thana rap thlak taka wanga man na nin voina hian a chung thu rel ani dona kum som panga chunge dam chung tang turati ani don jok ni engpo chu thleng thayani themara khi mani lo khan kum som pakua atling ve chia Texas a chuan dam chung tang turan ti chuan dam chung tak tak an tang thin trong China chau lo chuan a pui theidon ri lo ani dam chung tang turati kania achang le chanchin lom om deuh ka hria achang le chanchin duom lo deuh te karil ru hi buai em ani kaum dan tur chu pathian kuta ka ngat top mai ani na taka chuan ama le ama ain ti der mai mai ani genglar tak blood gang an tia hian kumtam tak member lo ni to a atan puite dang panga po hi blood gang member te vek an ni tul thanara phlak taka wanga tang mek kania engtika ma ka ho thei ka in ring to lo helai hmuna hian tul that tu te ruk ru te mi soi sak ching te tul tha du lo ma se mi soi sak nuam ti em te mi chi sang sang kanom khom ani mitang ho zong zong chuan an chung thu rel hun an ngai chang me ka ma se temere khi chu voina chung thu rel ani dona amalam hun tur engtia renge atan don ti te chu hriat chian ani ang Dallas County Jail chunga tharum thona geng ho omna te veng tur chuan alai taka mei chia da nia mitang te zong zong hi tharum thona wanga tang te vek an ni helai mun hi boina chi sang sang omna nia A lot of people back here are losing their mind. Daifim Enterprise chuan tuizem tlo le zual turin inseng so tam jok le aman tam pha chuang si lovin tuizem a hral chuak le ta chur chur mai le mizo pa ko chuaka chuan a chuan om ta wing vek le litar sang khat chung lam home delivery kan ti sak theya Aizol phone lam tan zuma counter thleng kan da sak thei boke min ron pan la ilo makim nge yang ti kan ti ama che Daifim Enterprise tuida khol na konga puitu che in kan om rege contact 986237740 7005 22417 atakia bet theiren kan di Maido Channel Ramlun North Diet Peng Hi Tata Company Product Voltas Home Appliance Authorized Distributor and Servicing Center kan ni e Voltas Product AC Hi India number 1 ni me kani Heng Products Fridge Washing Machine Deep Freezer Water Dispenser Vesicooler Water cooler kan kol kimple a tin Japan company Sansui product chi sang sang te hiron en vela TV a phei chuan company dang ain a thatdan in tluksia amana tom ber hialang servicing kan ti thengal vek bok Maido Channel Ramlun North Diet Peng phone 985698 6182
pro hapa musical instrument le sound system plom takin kan zuara tin light le sound system plom taka ho tur kan ne ring buke biakin le hola sound system installation kan ti sak theya acoustic treatment Singapore changa zir chuakin min thu chi rang buke Zarkot A21 traffic point bul phone number 9612 159 365 jail ashan palaka courthouse nei minute thum chung leka kum thum chunge kum som thum chung tang turti thurel na munani norta wara hunin chandan chu special response team atoi jong in SRT anti mai te chuan shakedown anti mai ma chon turin a impu acha in dona mun puya kal turang mai an in SRT te chu engpo ma chon thei turin an in ring rengani he kong shena hian meiste radio te handcuff te lesbit max pani ga da handcuffs dang le meis pali ombok ral be turin kain peitai an ni pon an be tum te chu anin ral ring ve thawani ti an sherenga kan du lo ber chu jail tang te hian an zun te hian police officer ten the thina mida te ka tele maya ten ron the thina chu tiang chu kan du lo ber ani eng thil po thleng se officer te hian an ti turang ang chu an ti mai thina ni he hi bol gan ania kan ka fu te chuan thokhar san ti le thin paper bola ka hi ana ema liamna taka thlen theiani north tower khothlang lam chong nina chuan ram noi an ti mai hi oma chu chu misual shom sho tak tak te an da khom na munani mani lo khan SRT te chuan man ruan chara chumi wang chuan surprise visit an nei ta thu ta ni kan lu tanga man ruan na yang chu kan chu sakanga film khur takin kan lu tanga him le dam takin chole ve kan tum donia anin rin lo laya chong thu thu thi an chakna pakhatania an thu te oi turin thu pe khauta kan chu ngal thin Go ahead and stand up. Hands behind your back. Exit the cell. Go out to the right. Everybody understand? Hands behind your back. mitang te chuan anom na mun chun chua san vek turani SRT chuan mitang te chu uluk takin an dap chuak veka thilan han thurung na tur om reng reng chu heng tim te hian an hre ne hlea team member chan ve te chuan sel chung chu uluk takin an chekani khilai mi khin huem la thlain an chungi la puanin an vet kola chu chu mi vina an mang thina ni officer ta kara chuan thilan da that theina ni omarin te chu ne takina check veka mitang te hian thil han thurung na mai tur hi an hre thei em em ani hei hair cream ania atlang puina chunga hian coffee an da coffee kara blade an thukru thina ni en thuk chuan coffee da nang hle a amai ro chu han thing vakila akara blade chu lo lang the ni razor blade hi kar khata voi khat an manatan pek chuan nia man jo da le turan ni achang chuan a blade hin la chuaka aya blade ang deuh thil tle hin lo da en thuk chuan blade tak tak ang thei hle ni te tu chut na hriau le a kai hnoi kan chara vun na chi sang sang kai the wangin helai hmuna hian eng te tu ma chut kan phal lo ni hetiang hi voidam takan lo ti to thina kan man fu hlau chuan kan ti top sak thin
SRT ten sel chung an chua fel meu chuan a hnok thei hle a mitang te chu an mani sel thewa an lu khom tir le a an thil nei ang te chu fel fai takin an rem tir le thlap thin ani South Tower mitang sang ni jathum omna chuan tlai dar ni alo ni ve mek boka officer ni kali shift chu ain tandon chi ani ani hi mei che zanga te jinga mi ani a mun za thena mun somruk je thi mei chi ani amai ro chu mei chi te hi du sak be ke mo ngai na thiam bi kan ni ngai chuang haulo officer ni kali hi kum som ni panga chuang detention officer lo ni to ania helai mun hi minun nem takta na tho na chi ani lo officer ni kali chuan mitang somruk pali omna pot chuan kola Hey, sir. Gentlemen. Chief tain thak nuwa chuan officer ni kali chau chu guard duty om chun nanita mitang te ho hena chuan officer ni kali chuan tu ma beng cheng su dan chu in riat vek kha tu na chuan in thil nei angang te kha fel fai takin lo da thaula tin an rila tin ama vek chuan helai huna hian mi chi sang sang ken kola helai mun hi mi hlawom tak tak te da khom na ni ati top mai mei chi an awang hian ati tur engma adang phalova officer ni kali na masaber chu mitang zongzong te an kimem ti chiar chuwa vek hi ne a mitang zongzong te chu a chiar chuwa vek ma chu an mut munan lo om theu tur ani a officer ni kali hian a chaklo na chete po alan chuwa tir mi tur ani lo ni imut buka fel fai tak lengil takin siam ro iti lo chuan ka hремang che voinai monak tu ka tin officer ni kali chuan mitang te chu afawa officer duty te reng chu an film khur hle turania thil hlawom taklaka anin veng reng turani officer ni kali chuan kan hlau turani lova amai ro chu kain veng film khur hle turani mei chia ka nia ka chaklo na lai chete kalan tir vai chuan thok le khata heng mi somruk pali te hian min be thut theya helai huna hian biru ra tur tam leya khilai bandhnung lama ka kal lai khian tupan miron be thut theya min soi sa shep theya ni tina soya jail chunga tharum thona thleng hi thil mak ani lova Dallas County Jail hi rukuru te pong sual tu te le tual that tu te engma ma bak nei to lo anda khom na nia heng mitang tam tak te hi street gang member in hoton tak tak te an ni hlomani hun reilo te chungin boina chuak thut thei reng ania chumi awang tak chuan heng mitang te po hi an geng a zirin anda khom thina blood gang an ti te chuan helai sel chunga hian rawan rela an member ni lo chu tu ma helai chunga hian an lut ngai lo ni kan mi le san lo ti boi vai chuan thisen chuak hial khopa in chual na ra phlak taka thleng thei helai huna hian boina chi sang sanga chuak theya mi panga in mi pathuman sual ron theya mi pariat in mi pali an sual ron theya mi pariat le pariat in sual om thei bok helai huna hian in rem nan du ni chuan keni chuan remna kan pe thei lo shim shim keni chuan in do kan du ni ke chuan thlama sa kalta min ka itumemo mi khoi itum kha kala reng theya tuna jaila kan tang hoa kan thian pathume monen kan khoi ron the reng cheni pole polin ti boina hi pon lama tang dai to in tran na nia jail chunga chunzom zel ni in chung in ti boi te thel chu ni tina guard te na pakhat alo ni ta ni in rem lo na le in ti boina ang chi hi chu temereka hian alo pantet lai tangin alo tong hem to hle a kum som mi le kan ilain juvenile detention da alo ni to ne kum kuameu alo ral no chuan korta chung thu rel turin a in peita tual tha keisa wanga man na nia au nau pa nen dam doyan zor ruk lain an customer nen a in ti thiam lova ti chuan an ka plum tamai ani silai kha keima ka puangin an soya khang thil kha voile khata thil lo thleng thu ta nia kum som mi le kan ilai tangin detention jail alu ta chuak reng ka nia ka thil ti sulo train ka injir na sa hle ni temerek ba ka hian midang jahni chuang te chu voina hian an chung thu re la ni dona midam tak chu hun rei tak he mun shom taka tang turati an ni dona ni West Tower ril rubuai te om khom na lama chuan Sergio po a in ti tlang nel to hle a
tu ma nan om hun chung tu ran hre si lova thlatam tak nuwa chawe mo an chung thu hi rel sak an ni theiani mi padik takin hemi chunga hian kan selian don ani tu ma tak tak hian min ngai tu lowa ke ni chuan kan mi le sa te kan ngai tu ani tu ten nge lo en kol tang ti te amai ro chu tu ma helai hmuna hian kum khuain kan tang don lo helai hmuna an ti thei om chun chu fel taka oma boina siam lo hi ni mai ani mi pakhat chuan helai hmuna hian fel taka om dan te tu ma ti boi lo le thu oi taka hun man ral dan te hre thar ani ma se chung thu ron te chu helai om zong zong tan hian ati thei lo ani mitang te hi pot chunga chuan fel takin om ma sela akhat dokin boina hi chuak kareng ani officer ni kali chuan a boi thlak chang a tam thin hle aw vak vak te tlan kol vak vak te le in sual pahni pathum te hi anom deuh renga thisen te hi ain chole vak mai thin tina soya pot chunga boina siam thin te chu helai time out sel an ti a hian an da thina darkar somni pathum chuang te da an ni thina ni amai ro chu an mi shem te kha kum tam tak tang turati an lo ni chuan om zia om lo hle a helai muna hian mule mal nei hau loin an tal boi chiam mai thina ni officer ni kali chuan kum tam tak tang tura an chung thu an rel hian an tal boi na sa thin hle a kum som panga chuang tang tur ti a in hriat phei chuan an nu te an nu pui fanau te an mu thei don lo ti a in hria dam chung tang turan ti emo ti hlum turan ti te ho phei chu kor da tanga hroi chuang hal wat an ni thin helai hmuna hian aron le len i vai chuan poisak engma nei to don si lova keima emo ka tho pui te emo midang te tan thil poi tam tak an khoi thei ani ati ni chu tiang thil la lo thlen pal chuan paper spray ten manga om zia ro om lutuk thin lo amai ro chu chu chau lo chu officer ni kalile a tho pui te chuan man tur dang an nei lo handcuff le radio ti chau lo chu jail tang te laka inven dan thaber chu chi ai mi lova mani meche officer pakhat chuan an mani ain kan chakin kan lo om zok ti hi an hre tur ani an ti theng chu kan ti ve thei ti hi kan hria tir tur ani ati mi mai an meche officer te reng reng chu huai takle ro rum takte ni a We gotta let them know we are more powerful than the man themselves. We can just work just as hard as them. thunun ngai mo ril rulama boi te hne na chau dam doi pek an ni thina mei chenar sin dam doi pek chu hun lai hi ngak hle le phur takin an thlir thina phur takan omna chan chu adang dai ani mei chen local hi chuan dar thalang phena train lo ena an ke koran jena ipte jen angma in chumi kara chuan ain hri thlamai thina ni in hri thlak chungchang anga thi chuan staff ten in hriat thiam nan nei tlem hle a officer ni kali chuan in bulai lo in hri thlak tum kan mu hi chuan kan chhuatir ngal thin i bung ro la la chuang ngal ro kan ti thina an thil ti chu in hria an chuang mai thina ni ati ni pot chunga chuan thil ei alo hun ta a chung hun lai chu officer ni kali tan chuan break nuam takani a chan po a duty hun chung zong kha chuan khau tak le khir taka a ven reng anga i wang ani officer ni kali chuan helai mun en kol hi chuan tharum thona tam em ma chumi wang chuan duty te po fit takan om reng angai mi ro rum tak tak kan en kola ka soi to ang khan he pot hi maximum security pot ani heng mi pa ho zong zong hi tharum thona wanga thu boi nei mek ten ni atia amai ro chu misual le ro rum ber te chu henor tower ven himna uluk le khau zo ka en kol na hian da kho man ni a SRT ho chun om ve reng boka amun chu che pe ma wangin officer te chu anin ven na man ruwa keng lova an kal te nga ya Hey, go ahead and have a seat for me, guy. a boruak ringot po hi arit le ani mitang te hi an hlo om em awangin special training nei te chau an lut thina chu po mitang om te aya an tam jok chawin Irvin, put your pants up. heng isolation chamber chunga hian buina tam taka chuak thina SRT chuan heng solitary confinement sang sanga buina chi sang sang chuak le ti chuak tu te thunun le ti top chu an na ani
hoes come, man, you better lay it the fuck down, man. Say, when them hoes come, man, best thing to do is lay on your stomach, cross your motherfucking legs. You can try to be Superman or be a G if you want to. Told you last time, man, them hoes known for killing niggas in this bitch, man. An thua kanom lo chuan tharum hangin min beya ka dar po hi a her phata ni ama chuan baseball ka khel thei thina tun ai ro chuan ka khel thei to lo mitang pakhat chuan a om na hmuna beng cheng le buaina siama You go to the nurse for? Why you need to go to the nurse? Because I'm putting something in their dick. Hey, tell that punk to come in. Come on. I just want to talk to him face to face. Hey, listen. Do it! Hey, listen, Sprinkle. Right now, I just need you to listen to what I'm saying, okay? Need you to bag up, away from the door. I need you to go to that corner right there. Don't stick that in there. Let's go ahead and restrain him. Hold the spot, hold the spot, hold the spot. Just relax, man. No, Tucker, this is bullshit. Stop I need to see the resisting. fucking nurse. See what I'm saying? He always almost breaks my arm. This guy's good. Tired of this shit. Relax, relax. No, I need to go to the motherfucking nurse. Stop resisting. I'm not resisting. The more you resist, the tighter the cuffs. I don't give a damn about the cuffs. Sprinkle, let him restrain you, okay? I'm tired of this bullshit. I just want to get the fuck out this cell. Bring your knees to your chest. SRT te chuan hetiang buaina siam te chu thunun dan bi kan nei ni film khur takin lu kan tum masa thu kan pe a chuat lai bok tur te in thu kan pe a an bodu lo chuan arolin kan luta kan kho khir wat thren thu oi lo emo lo sual le te nom chuan abik taka siam thu thlengan thu tira tharum hangin thu thlenga hian phuar be tlat an ni thren hepa po hi akut zung trang te chu tliak lo hlawa mase ta na lama khan atina a in ngai to le na hun tha anei thei don ta ni You can only keep me in the chair for 2 hours. I'm sorry. zona te pakhat ma a chan du lo awang chuan nurse mu pui po nga an ti ta lem lova solitaria chuan nieng mu tur pakhat ma om lova TV en tur emo thian kom tur tu manom lo chanchin bu le khabu chau da ni a chu tak chu mi tam tak boina siam tir tu ani bokani Cuss your ass out and bring me the motherfucking phone. They broke my friend's arm the other week. I've been back here 145 days on a 90-day disciplinary. Ain't no nothing. This about the toughest thing right here. You just stay in this room right here. A lot of people back here are losing their mind. A lot of inmates back here, they cut themselves, they try to hurt themselves. I ain't even got no clothes. I'm naked. I'm ass naked. Butterball ass naked. They do us bad in the bitch in here, man. I'm starving like a motherfucker. hei hi achung lama tanga landan chuni square feet somli steel toilet in bualna le lungmanga siam khum chu tupo amitan puite mo officer te kutlak tu chu helai hmuna hian ni som ko chung an da thren khat tharum tho ching em tu te chu hun tiam chung om lovin solitary confinement chung a hian an da thina thu anoi chhoviau chuan courtyard a kar khata voi thum dar kar khat chung vel tei kual an phal sak thina ni Dallas County Jail hian aken ko pakhat chu mun chep tak isolation chamber anti mai chunga in khung be tlat hi ni heng isolation cell block ate hian meichia pakhat ma duty anom ngai lova mi pa duty te po SRT te lo chuan an lut ngai lo ani midang an biak po ve theina kong om chun chu heng feeder port atang chau hian ania heng isolation cell om te hian until ti siol hi an chuang thei hle ani helaya ka tan na chan chu tual tha wang ania new salang pha ve ngat ka ni new salang pha reng chu helai hmuna hian an hroya
ven him na hnuaiah kan awm a mipui thinrim lutuk leh mipui kutlak tur laka kan him theinan MotoGP entry te chuan khovel hupa tayar thale rin tlak ber chu kan hremai ome most valuable tire brand thlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi ani a quality chung chuan aya man tlom siglesa kong chia le tha kong hu diak le na la man tur bi a size te ber atanga lian ber thlengin kan nei renge world strongest tire brand thlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi a that big zia turin i two wheeler eng chia po khan han vo ve ta che Michelin sul chuak tu compound technology 2CD tire phe hi chu idu thu sam ani le zol nge ya tire raldan rol lo asir khi in lei gong thil le diak wanga buai tubeless tire ni si thep le ringa thin wanga i buai ani chuan Michelin tire nge hiron mang ve ta che kumnga chung jet company warranty kan pe a nuam tak chung sia him le dam taka ilir thei i khal thei hi Michelin du thu sa mane Pirelli IRC V-Rubber Metzeler Seat Apollo le adang te po kan kol renga ne kan customer te nitrogen air kan free zela berek le thil hriam ra wanga tire pop thin pumpel nan tire silan thiron mang ve ta che Mizoram ta na Michelin distributor rom chun Zorin Auto Center tuikul vibe kon rota hian ronleng lut ve le lunglei bazar veng kikona branch showroom kan hong thar boke Priya! Priya! Changwal imu hil ve the na nge a. Oh. Ipan hela vakal vatla Nil Kamal madres ngai leivangin veng halang che tiro imong le Tui taka muti du chuan Nil Kamal mattress angi lamu ve tu angche Nil Kamal product thazia she turin Raltech collection chan mari ramplun rota hian ron leng lutla mattress chi sang sang mai ba ka ikhosak non na tur in chung bong ra chekim kang kol boke Raltech Collection, Nil Kamal, authorized distributor for Mizoram. Contact 0389-2345-275. Team Race Industry Vivako Naizol in office hotel door biakin le hall chung moi takin an siam theya wiring kitchen cabinet partition le chuat pha te po an siam sak thei che ceiling a man tur le green playa te company nena in thlun zom ania in chung cheidang lami ngai tuani chuan Team Race Industry hi ngai tua chuakang che aizol chunga free delivery an ti theya ahmuna dor dutan parking a harsat naam lo Team Race Industry Vivacon Aizol contact 9862211533 9366332020 Jessia hi new salang taktaka headline du omlo le lungchia thlak takani a headline chu pensioner pakhat kholaya chan le wang omlova thani ti hini karui le a engma ga shelova ka harmeu chuan meiche pakhat ni kho shelova lo tlureng hi ka hmuwa a hnulo ka chuna thi tamaya chu vele tual tha khe chuan min man ta tual tha wanga he tom hi kani hepa kumsom ni pakhat mi hian in ngai tual le na tur hun tam taka nei to don ani ka chung te le mi tam tak ril ru ka tina ema sheompo ka ti tak jitani until ti sual te wangin a in chir le a ti vak ngai nan hre silo hei hian an ril ru ati buai hle thinani heng khau takai nen kol na chung a hian trustees an ti te chu noma midang ai nan zalen zoka in ti hlimna turpo midang ai an nga zoka ni midang te aya thu anoi zoka wang chuan thil ti tur sang sang ten pe ve thina amai ro chu an tum dan le be sei lo dewa thila kal chang atam le thin ana boi thak lai ber chu sel chung ti fai hi nia a then te hi chu ril rukim lo kan tiang te hi an ni hloma banga te hian an zun le ek te thi sen te hin lo tat vak zela chung te chu kan ti fai le ve ka ngai thin ai nga po chu ni se hemi te pahni hian trustee na chu phut le te mo be sei let nei mi lovin an thok thina heng an ti na chan pakhat chu rui lo laka an fi hlim na tur ra bi pakhat nin an ngai ve tlata rui lo wanga heta tang hi an ne mi awa wangin kumsom pakua kania tanga kumni kalta thleng tuna kumsom thumna ka mang me ka na chokna aya chakdam doi kai ngai lo hrim hrim ani rui lo laka hian ka fi hlim thaka oil lai chona na thok thin kania van doi thak takin kan nuin nau thariat mi chu achiat ta hlo maya kan nuin nau chiata wang hian depression te ka nei na sa em ema heroin ka ti pha ta ni methamphetamine rui lo hi arukin ka zuar thina hei hian kan na thak dang lam le a manin chomnan tin ka zuar thina ma se to ba chon om zia reng anei lo
isolation cell chung te chu anti-fai thina anti-fai la hian eng thil po lo thleng thut thei reng ani feeder port ko atang hian eng po an ron vom chuak thut mai thin heng mun kan ti fai la hian thil mak pui pui thleng thina jail tang pakhat chuan ama ek nge in banga thai ranga thil mak pui pui ajiaka achang phe chuan an zun le ek ten min lo then tum thin chu wang chuan kan ti fai mek la hian inveng reng chung le film khur ta kan o mangai thin ani heng trustee te hi an target masak ber te ni thin ani na taka chuan heng mitang te hi trustee te laka hian lom hle turan nia choi huna chuan an choi tur ten pekual thina hetianga chu an semlai te po hian boina chuak tho mai an chopek te hi an kham lo hle thina ni Yeah. atlang puin anei tur don te hin kham lo hle thina trustee te hin deal bel thin ma se heng trustee te hian engma pek bel turan nei lo tin pek bel tura thu nei na pon nei hek lo mitang te thinrim chuan an ek le zun te nan the thina ni feeder port ko te reute tang chuan nikhata choi tur voithum pek thin an nia akong khare ro chu uluk taka kalle khar tlatani You want special trays, Willis? Yeah. All right. Cool. heta mitam taktang mek te hi chu an sul hlom em em a an chebol hlo thei hle boka engma poisa kan nei lova helai mun hi an tom na tur ti an hre chiang hle a asual berber te om khom na ni Dallas County Jail chunga hian darkar tin mai hian insual boile in ti boi hi an om renga tual tha tu tele misual tam tak om na temereka tual tha thu boi ormek chu voin hian rang takin achung thu relania If 25 was ever recommended. No. engti renge atan don ti chu hun rei lo te chungin kan hredon ani Dallas County Jail hi khovela in rel bol na le inen goldan khau ber te zinga mi ania North Tower lama chuan cell phone call ru om hriat ania special response team te chuan check turin ain ral ring tanta jail chunga hian mi chi hrang hrang an oma lal deu te noma cell phone an call ru po hi thil thleng thei ani ve renga an tan chuan thil tangkai takani kan huang son an tal boi nuai nuai mai khokhiran ngai don ani SRT te chulu turin ain ringta ma se kong khar hi uluk taka ven him na nuai surveillance room atang chawina hon theya hun na durai ema wangin boina la chu azual tual tuala anma ni le anma ni ya inti boi ani SRT te an ron lu to hi chuan an thil ti mek lai engpo ti to pa hun ti an hre ne hlea an thu an oi lo vai chuan paper bola ka an ni thin chu chuan hlau em em ani cell phone chuan zong tanta khoi ai mo chuan om nge yang mitang te singa tu ema ber hian abial nu chu phone mangin alo vau thin ti report chu kan donga chunu chuan cell phone atanga vawani nge ya ring tlatani officer te chuan mutbu te rizai kar zongjong te chuan haidar veka plastic man ruanga man thei ti chawlo chu engma dangan mu zawlowa voin hian SRT te chu chaklo zok an tang ta ni chu an phone zon chu an mu zo tlatlo achangin kan chaklowa he cell phone hi chu engtikai mo chuan kan la mungei thawang Sergeant chuan phone chu rukin cell danga anloin pechong manani ringa officer te chuan he cell phone hi an mu ma lo chuan Dallas County Jail chung zongjong chu andap chuak vek dona khoya po lo thugru sek pon lam chu lo thimta ma se helai isolation chamber a hi chuan chhun le zan hian om zia nei lo
Estabena hian ni le thla mulo na po rei to hlea diglo ta ka pu awanga tang ni na in soyani kongkhar chana tanga mi ka phlum tu amin puwa kongkhar lelma mi chuan kongka chu ron hongin ron lu tuma chumi hun lai vel chu jingdar thum vel ani room chunga khan mi panga vel kanoma midang zongjong chun plan cheta veka keima chau chumin man ta ni khati hun lai thil thleng zongjong kha video in le thei veka a tha tu berpo kha a hriat thei vek don si tunge nin sha thei si lova kamaya te hian te tu kalo nei wangin ka tin in ringa chu wang chun keima hi min man tamai ni rui hlo wangin kum som chung alo tang to a tuna phei chuan he thil thleng wang hian dam chung tang turati ani thei bok Dallas County Jail a chuan ro rel ani chu lo thlenga mi zahni chuang zet chu voina hian an chung thu rel sak ani don ani temerek hi custody noya kum ni chuang zet om nuin voina hian a chung thu hi rel felaniang Step on that, put your hands behind your back. Let me see your wristband before you step up. Alright, hands behind your back, I'm gonna take you to court. lei noya court building a shan pa kalna tur hi oma tlan chuemo tlan chiat tum chu thil ti chi rual ani lo Dallas County Jail a hian mitang te chuan an chung thu rel fel tur hian darkar tam tak chung an nga ngai thin ani no pang te ni in helai mun hi ka thleng ani a zam lo ka tum sham shama ma se har sa hle ni Judge Holmes chuan kum som pa komi chung thu chu arel fel don ta temerekatan dam chung tang lo tura ti thei om chun chu ho tu te biak thiam emo biak rem ani top mai adang om le chu a shan pa jury noya a chung thu rel that ania ma se heng ho jury te ho hian gang member te chunga hian zangai na pakhat ma anlan chuatir ngai lo lawyer roina tura nei lo wangin public defender in ahma din saktani Judge Holmes chuan Mr. Jackson thu kalo hria danin ama sabera kumsom ni panga tang tura inrem siam na idong nin kalo hria kumsom ni panga che tang tura inrem siam na chu idong rengem ti chuan nang chuan chu chu du lovin kumsom nia tla turi ni dil ta adikem chumi nuwa kumsom nia tlak tlak chuan lo rem ti ta chumi nuwa kumsom pasaria tla le turi ni dil le chu chu dik rengem kumsom pasari chau tang tura inrem siam pui chu in tum rengem chu tiang inrem siam nai don tak si lo wa chuan voina hian kumsom ni chung jaila tan chui thlang theya emo na kin ngai tu thaturi ni thlang thei bok ole a thae court chuan thiam lo chan tir cha kumsom ni chung tang turi ni chung thu rel ta e Dallas County Sheriff te chuan i omna tur mun dik takan hruai chenga chuta chuan kumsom ni chung emo i tan hun chung po to ni ma jong chu dananga tang tura ti ni e ni man nuam le antia minute ni chung lakin a chung thu chu rel ani ta kumsom ni chung tang tura ti ani ta ni chu tak chu Dallas County Jail kalphung ani miau si huna varei du don ve korta kan kala enge thleng don eng ma kan shelo tuna chuna chiang ta kumsom ni chung tang turati kan ita ni amai ro chu ka khei sang hi chutle mina ji deu karil rute point pu changa ni min pui thei tu turom te han be ko leila tungai ka biak masak berang te ro ka she hau lo ahuna lo kal zelanga tue moin miron chan chuak ma na le mitlem te chunga chau chan chuan hi thleng thina ni South Tower lama chuan officer ni kalisif chu zo ve ta chia Scout guys, rack up. mei chia in ama chawin misual somruk pali zet chu en kol ania liam tur mi lovani tinom thei chu awan nei hle ani officer ni kali chuan tu main sual boile inti boyanam lo hi chuan ni thale duam takani mai voin phei chu ni duam takani thu anoya tu ma han beng cheng fala nom lo atia Mama, this is for real. I ain't out waving the same mother love. Go to sleep, eat the pain, had his father be like. hun po toinan tin jail chunga chuan mal takin azai red thinani trustee pani ta chu hun reilo te nuwa chu azalen ani dona an nun pum thak dang lam mandu to dona ni antan hun tha nu nung ani tur thu chu just chuan chiang takina shila inom thadu lo chuan man le thuain niang min tia kan man le watang cheu in tlan cherei lowang man le ni vai chuan kumsom pa tang turati ni toang min ti ni kumsom li pathum mi kani toa kumsom dang tan bel le chu ka du to lo shim shim kumsom nga pathum ni nuwa bultan that le chu ka du lo shim shim kar ni khatvel chung chu heta hen kalom rei dona chumi nuwa TDC lama min danga chuta chon thlaruke mo thlasari kom leang chumi nuwa chon probation in min chu ve to don ni temere ka hi thu oi taka om zel chuan
kum som nuwa probation in chua zalen aniang tual thatu kha kanilo chula tifana amai ro chua thil kal chul na lai tak chu hriani tual thatu amin puwa ka omlo na tur hmuna kalo amani chu chuan kanuna ti cheveka silai kha keima me puani lo tu ma ka kap lo thil ti sual lian tak chuan kum tam tak a hlo ti rang cha inun ati chevek bokang Kovela hring nun in khuak hirna hmun hreom ber pol chu Dallas County Jail nge hi ni